tukin hi August ni som pasari sang ni de som ni panga pathian ni ania kan tuk vera tanga kan handa chuan hei hi new secretariat complex lam khania hei secretariat main building te he lam hi high court building te kha lo ni ta ni he lam hi chu din thar lam te zo nuam lam luang mol lam pang khania hei hi din thar vel thlang biak in sak thar me kan yan lua thei trep to ni ki da hian luang mol tlangah khian in tha deuh mai awma hotel tur ania hei hi hei puchal ngura za hau in ani ama hi chu a thi to ni khua nuam khop mai boruak kha nuam khop mai Vawiin Pathianni lo thleng ama fak turin kan in khawm Vawiin Pathianni alo ama